pasal tha sang hlei thanga bunga na ziak tu ms rote riang van sai choi apa te ho ti chuan sang hlei thanga beng chu aver ngal zar maya angai tu na po akal ding ngal at mai chung triau ral pasal tharual lo tlalu ta chu tu tenge an ni ti le eng ti tura lo kal nge an ni ti po achiang kwa mai eng han soi ve na chi ani lo awang chuan angoi rau rawa ngai ven lo ang dewa omin apa te ho ti chuan angai tu na alu a hle ani enge mo chen puma an om hnu chuan an thil chertir po an zo ta boka in lampanin an hota a in an thlen chuan muang chang to lovin tuk thuan chu an bar zui mola an ei kham fel deuh chi atia dovale saito na churon lang halin sang hlei thanga te u nau po anin siam ngal zunga eu saiton kha invaron ma ang reng vele tukin chu kan tlai deuh hlekani taya te u nau chem tur chertir pa in chem koi kan tuaitira kan tia rin ain kan tlai ta phian ani hi pusoi thanga chuan alo ti hluta tukin chu pasoi kan ron ma ve mai ni lo lam na te chu ti tak ar patui hala han be tham tak aom to lo boka han man mo vut na tur aom to chuang hleinem thian pavu ta po ala in pe karing lo ti hian kan som chho ngal mayang saito na chuan alo ti velu ama ani tho maya ani voin tu lo ange in fedon reng pusoi thanga chuan an ti le a hey dovatelo wa hian tuibur muam da chung thlobak ani to lovang ama dova hian atielo kan zo ma don thova arem chuan vawvela kan in dappa mai don emoni te kan ti deu saito na chuan an ti le a animo chuti avanuam donem local ve pocha kom hle maya ka local ve zong mai donem moni le athu rima lozo lom na tur po in keng don na nge ikuai chuan engma akentir du lo chewani mo ti in soi thanga chuan an fiam zawa chuti lam chu ka hre ho lo mai ti pa hian saito na chuan dova chu omzenei tak hian an thlek vuta kanu in kan ar pachal pakhat aron keng don alom dova chuan alo ti ve vata heu le zel chuan ar pachal sa nen ngat lo in zo don ania anuam don hle mai phallo ma ula aru ka local ve tak mai ania ka du ni tak ka fa teu fel deuhin omang cheu soito ang khan midang tina zong le mit ti kham zong hian khosa khau lo turania kong eng ki ma midang ten ton tur le ma hruai tu ni tum tlat zelula hei karlova zolbuk in kai ve to mai don ania aya upa te baka valu pa te thu kho chang hi ngai chan thiam hle turani ngai tlangwala pumpa midang te muan tu ni aya midang ten kan tel velo na apiang nuam anti zo kang ti hi thil hlau om takani chu ai chuan kan mel alan lo hlek po ani hi khoyange aom le ani atel lo hi chuan zong kan kim lo riau thin anti ruk sap thin mi ni hi tumran turani hei soitong khan khuang choi tha a hleinga sikpui bo ruwa ka thot chho meu chuan sal lovin zolbuk in kai nge angai to dona chutiang te ni wang chuan in nun po na sataka in film khurle zual angai hle don ni hei tu na po in rin tlak hle to maya eng na po thokila felfai takin kan ti thin turani in tlai lu tuk dang kha taka na thozo awaw vela in dapte kha in tum ni in kashia tumlo takin sahliam le eng ilo po ton pal thayania film khurle ang cheu ti in pusoi thanga chuan afa te ho chu thu tha an fa mola sang hlei thanga te ho poin an pa thu soi chu uluk takin an ngai thlave khiu loma le thian teu kan kal to mai donem niang nakin kan tlai lu tuk zongin kan zo har lu tuk dange kot chua pathang riman min lo hu vai zongin min fiam le na sadon ani o sang hlei thangan alo ti khau chuan nia tia in zui chuak trakin vuta som pa tum chuan an in lampanin an kal ngal nala
vu ta po lo in pe at to in a thian te lo lan hun nga kin lu ka puya aringa lo fan iak reng to a thian te ho an ron lan ta ka chuan nui ver pa hui zau chung chuan kal mai thei turin alo in pe at to mai karlova sang hlei thanga te ho po ron thleng chop chilin ko chua lampan chuan an in zui pheita di a ko chua an thlen chuan mi an lo thanem to ang reng hle a van nei thak takin pasal tha thang shima alo om lo hlau mai lo om ngat se zong eng tin emo afiam ko le ngai om sia ko chua re chol lovin an kal tlang hal para tlan titi akal kha an ni boka dovatelo chu an thleng thu ya enge mo chen thlama an thut thlan dai nu chuan na thok turin an in siam sanga nan bung tran chi atia dovanu po ron thleng ve ngalin an chun me tur buai puin a phe buai ngal vat mai an ri te ho thom chu thaviau hlom ma se an thian ho chau po chuan an hlim tok ve hle a thian dang an ngai bi khau lo wang pui bo ruak in mung mek ni satang u nuaya chol po chol mang lova an be ngar ta ka chuan choma tha an zo der mai thama chofak turin an loya an ri te lo zo thom po a thatlang hle a nula tlangwal in chai nui war thom le ti lung thom hriat tur a om nu boka ui bau that ri le nau pang rilang lang thom po hriat tur a om nuk mai then khatin thlam tlai tlana na an han ham hlar boka chumini zet chu kum khat chunga ta na an lo zorun puini ani miawa wangin mun tin deuh thaw hlim thom hriat tur a omani khualum deuh boka thlama engemaw chen an han om thlandai wang nu chuan dovanu pikuain lo zoni atana alo siam sak zufang chu chol hal re nan an hop clear an hun tonin azir boka tuyan titlang hle ni turani an bial lai mai chuta thlolaya an chhar a hruina thi san to fang matai le don fo tangra an muang ang te chu phelin emo soipa chuan an eilea don fo hong chu tu thlo thui ti in an han in thlo siak le sapa an hlim tlang hle mai pikuai poin afa te ho an phak to ka thian dang ot hau ulova hlim taka an han kho savel chu ngoi rengalo thlirin an hun liam to te angai tu let vonga alunga le ni chutia engemaw chen an ha dam hnu chuan chon fakta a chofak kham chuan an ti tur ber zo an ni to boka dovanu chu ho turin ain siam sata thian teu wawa chun kan lain dappa tak don nge kan ho ve ngal mai don sang hlei thanga chuan a han ti bala ke chu kalo tel veri lo mayang ti hian nukuai nen kan lo han ho zo kange lo mai tai kan phur chua bang kha vok cho tan pum ni khat vel pai ho pa ka du de thang kuala chuan a lo tia i lo ho big dai tana diknang kan vain kan kal tlang ve kang chu vu ta chuan a lo ti vata saitona le do vapo in ni an lo ti ve nanga apoi lo ve thian teu tun trum chu du le thang kuala chu lo han hori mai ro se a chan chu kanu kha ama chavin ina aom sia adam samchi lo bok nen hei alam ma tho boka in chung chet vela apui man takin sang hlei thangan alo ti ve ta ka chuan midang te po in hrethiam takin ni an lo ti ve clear a phur tur siam pa afa te ho ti ngoi rengalo ngai thatu pikuai chuan sang hlei thanga te u nawin annu an ngai tu azia a hriat chuan makati in felati hle maya ekhai tlang moi te nu pa zong an lani hlo don mange engtika emo chuan chung ko en ton tlak le o om tak an lani ngei don ani atiril ru rau mai pikuain a phur tur a siam zo chuan khaile tlangkual ani chuan ke ni chu kan lo han kal ma samai don em niang i thian tela awawala ron in dap an tum tlat mai sia an ti chuan
nia in pe chuan kan kal thei ti pa in thang kwa la chu atho thura kholam pan chuan pikuai nen anin som hot nak naka pikuai le thang kwa la an kal nu chuan sang hlei thang ate ho po in siam satin dovate vau kurung kham chung zol lam pan chuan an in zui thlave dia chuti lai mekin kol puilal avan dula pasal tha than ki la le akoi te chuan an mi te pahni chu phak ngai tumin ram kara anduk pur maya eng mai na dang zo lo ani bere nau teu tu man tha hau suang cheu kan phak ma zong chol lovin kan be ngat turani kan phak lo ani vai zong in thila fel don hau lo ti hre rengang cheu ti in than ki la chuan akoi te ho chu afui sau sawa akoi te ho poin tha mai an tum lovani ti hriat tak hian anduk pur mai an mi te pahni po hlau hlo patlan ti taka tluk le tho formin malam pan chuan an tlan mopa an sahim nan eng ngai tu man ni to hek lo le an ar ko chua topani bera an thuam nei chun tela engin ngemo akai tret pheng phung to maya an tak sapem lai tak nial po an ngai sak man ngang lovani ni heng mi pahni in mangai tak te hi an lainat om tak zeta kolpuya po lalti lova om thei berle upamin ni bok fanu chuan veng tlabira om mei thai fapa ve mai kha amangai miau sia in mangai viu ma se an din hun in thlau lu tu ka wang chuan in rem thei an ni silo ani mei thai fapa ve mai tan chuan khokhat pa om theile upamin meu fa chu wana rang ani sia aban phak lo turani ti hrengreng ma se mangai na chuan ngam lo anei lova ramri khamchin anei hek lo engki ma huam zoka mishing nuna atop kan ti pialam thleng hian a huam thin siani hi hauching muang chang man kan nilovania ti hian chol lovin malam panin kan kalmop mopanga khua kan mu masak berna anlal te bia in om hun kan beng bel thei tur anga yang eng tika emo chuan thlamuang thin thi in kan la om ve ngai karinge neila ya chuan beka thlan tuiluang zoi chung hian an tia apuan bi siam that nok pa le om sep dor chung hian hau chingi po alo bu ve ngata ni eng po ni se kalzel photang kanin hlatlu tukin karing to lofa kau sang chungale hau thangate anron tel vai phei chuan kan san hian mai an chan po atluk don hlek lovania ti pa chuan akal hloka an malama eng thilin nge muak don ti hrelo ma se beiseina nen an kal mop ringot mai ani chuti lain sang hlei thanga te ho po an omna kurung kham chung zol vel chu apehen hun to maya sangel kung le thing tuai ban puam tia lek chu an tlurem rum mai bok an tal chaw deuh to nge ni don so nu herani meu chuan thingbul ngengin an thu le mai eng po ni se voina tan chuan kan du tok to mai don em niang thim main in thlen tum te angu vu ta chuan an tia nia apoi chuang hleinem voin chu kan kim lo nen kan ma ve tumpo ani maya dova chuan alo ti ve boka ani chuan kurunga khuan tui in pa in zu in chia daila ti chuan kan tlai chiat lutuk ma in kan hodon nia alum ro pui mai boxi sang hlei thangan alo ti ve ta ka chuan nia ti a tho sapin tui in pa in chia dai tur chuan kurung chu an pan thlata thazarwal ti taka tuya an han kho sata chu nuaman ti in an thoma thale pekhle maya du tok le mai na chang an hrele tatlat peklo an zinga alung fingber sang hlei thanga tak ngial po eng ruai ni bi khek lo le an har chuwa tlan meu chuan khua po alo tlai lam duai to mai man mo taka in siam sokin kurung lia tang chuan atira an omna lam panin anin ham chole zota atiran omna an thleng chodon trap tia kurung kham zol kai tu mual jingzum te na thial kor anti zon vela tang chuan mei chate deuh that thom le
patling in so sakur kur thom an seta put mai le chu vele amma sabera kal rang le thanga chu ding ngal chatin phok zeta athian temel pa hian thom lo chuan lam chu amel ngal zaka athian te pathum point phok ra chung hian thom lo chuan lam chu an mel ve thap mai he mishing thom aningat mai tu te nge mon niang le eng thile motak chu an tong tia chiang ma sen thom atang chuan pong tong nai ngot chi an ni don haulo ti hian thom dim takin kan nai chowanga eng thil nge ti kan chian don nia sang hlei thanga chuan a han ti sara athian te pathum po an lo bu ve ngata ani chuan tiru chachuang nga langu ma se mun khata chuan kal vek lawang thanglam hre tatang hian dovanen kan ron nai pheyanga nang ni hlei thang vu tanen hian tuna kan omna tang hian in po phei don nia ma se kan film khur hle ngai don ani saito na chuan lo ti ve sarin buk ngat pa in then darin an ral thuam nei chun sairo kher hum ran chung chuan an thom hriat na lam chu an nai phei ta hriawa zong phiang sen khatin talkul velsu heng lai mun a hian i ruang hiram sa te ei turin kan nu chiang ei don ti hriang che nanga mei thai bak ber fa pa ve mai khan upamin fanu duat lai te katlan bo puye iti elo mani tum tok te hi hriat ve tur zana chang hrelo lutuk mai sep tak chuan email po hi ka mu pe nek lo ve khoi nge I chip vun hi kan liplo lo don emni ti pa chuan pasal tha than ki la chuan theilo va thu nei la ya chu an chui thum le troka ku than kil khongai takin ku thlak to lo ram ro atok to e tin hau ching chuan ban pharin alo ngen loma hey nang mei chatom kai lo nu lo ngoi makro I mui hi ka thui pin sak mai tur chenia mei chia te si ayang aya nge ni thu reng I zom du hau lo mai min ti za zo zai zia hi isiem kanu le pa in min ngen viu lo sezong kanin mu le rual khan ka chok mok to nge yang che sang chunga chuan hau ching chip sama phi lop pa hian an tivin deuh thata nie chemi om dan chin to khi hriat tur ani ngai urual khu mi poina hril ni tin lo chem ni ainga tia kan thu hlai hi savasham tuka po ingai hau lo mai le kan chung ku amin ti thang tlom hle ni ti hriang che ti hian kholama kan let lenga he pa ero hi chu aron let ve to top lovang hau thanga chuan alo tiram ve maka ka u nang tal chuan min hre thiam ta che nei la ya hi ka manga yani ani tel lo chuan khoya ma ka kal du hau lo anun in zu adon lo ani rau chuan ke po heta hian min that ve lo mai ro atel lo chuan dam hian kata nge om zia nei chun le in ni thlop chung hian hau ching chuan antiba deuh noka ngoi ro hau ching zana chang te hi shero hele chen nang wangin kan ron kalani hi kan pasal tharual te kan ti ha zia te hi seta che shep tak chuan khoi nge kan tan bung lo teng che ti pa hian sang chunga chuan achem pui chu an lek uaya chu vele hau thanga chu lo in rol vatin khai ngoi te sang chung zala ngai ri to thil chu thate te in kan soi photani ngai ti na lo in rol vata me chelak tlak lo lutuk thate te soi po hre thiam du hleilo dam vereng tlak po ni nek lo hi a sang chunga chuan an ti zui bula an thil soile an khosak dan zong mit nge ya mutu an omani ti reng kol pui pasal tharual chuan an hre haulo ahun taka cha chuak thei turin sang hlei thanga te ho po an in ring ve thapa ni tin deuh thoa an thil zir thin man tang kai na hun rem chang ani tian hai hau lova chung ho te buai chan po chu an hre thiam ve taruak mai eng po ni se hei sang chung kan let le don te ni ngai chuan kan tlai chiat lutuk ma kan in chin felanga ye chuti lo zong kan thleng hlaman don hau lovania pasal tha than ki lan anti muk chuan sang chunga po han room deuh ngutin ani chuan kan ni tur chu ni vatila ti nia khoi nge khapa lu kha keiman kan la nge ti pa hian a chem pui chuan nei lai a ngong chu achuk tu ataran mai le
nei lai a point a hring chan chunga khovel eng a hmu tom na bertura ni ti ring het makin theile theilo chuan a hmangai hau chingi thlaphang taka ding sai hlak lai chu an mel zoka hau chingi point amit hmu lai ngeya a hmangai mual liam tur chu lainat tak hian alo thlir ve tloka dan rual lovin abianga mit tuya luang zoi mai pasal tha som rual zet hual bena hnuai a chuan han pu chuangot ngaina a om ngang si lova an ma thilung chiat thlak lo thleng tur chu an ngak top to mai ani chuta rang chungan nei lai a ngong a zaidon chi atia chuan an chak deuh hreta tang hian sailum ron ving phei fuwa in rang chunga hnar ngula tak chuan a ke ngal chuai maya aya ti that pa tol deuh dorin a hnar chu a hup ngal chata thi sena chuak ngal zai mai wai eng thil nga ni ta pasal tha than ki lan an ti rual chi chuan ani po chu abeng chil chat hian sailum chuan aron deng ke le ngal soka analo lem lo ani mai thei pasal tha than ki la meu po ek deuh thot chunga bek domin akun deuh ngai mai naw teu in ring ro le thil fel lo kan tong don ani mel pasal tha than ki lan an ti le rual chi chuan mun li zeta tang hian sailum chu aron thlok chuak zot to maya nukhan thla na tham em ni lo ma se ana ve khatani mel kol pui pasal tha than ki la le akoi te chu an aya that to maya hau thanga le tlangwal pali phei chu an mita sailumin aden na wang chuan leya bokin an vial ngol to maya an rin lo le be sei lo lutuk thil tong ti taka man ruwa eng ma chu man to heklo an om na lai ber kher la chu na thial mun zol fai lai alo ni le zel bok nen mi ro rum taktan po chet han tho ngot ngai na om bik ei lo an ho tu pa ber than ki lala asira chon puar tia vel tur thing tuai phen a chuan thutom ku kin anaw te ho chu an fui ve thata chuti lain atak salang chinero a him bik chuang ei lo sailumina den na wang chuan avualte tu to maya abekle atukhum phei chu na atizual hle ni hetian omreng zongin an tuara cha zual mai don ti hria in than ki la chu an au deuh thata naw teu eng po ni se kan tran hun siam rem nan chaklama khian a thei tol chawang o an ti chuan aya that pa hian chaklama an tol chawta a chuti chung po chuan an bul vel thing le mau te chu sailum chuan aron deng sok mai nei lai le hau chingi te ero an om na nga ya che chang lovin om ma se sailum chuan a deng ei lova ani point ma kan ti tak zetani chutia than ki la le akoi te ho mun him lama an tol chho lai tak hun rem chang chu la in rang hlei thanga chu rang takin a che chuak nga la phim khur tak le langlo thei ang ber turin hau chungi hnung lama tang chuan chuk thla in hau chungi omna zon a thlen chuan unaw nu tun hi hun thani hi rang takin thola I thian pa nen son min ron zui ngal ro ti sar pa hian a omna lama chuan alet le ngal vata hau chungi poina be sei lo lutuk maya mi panaw pang zolbu kai rual lek to si pa samzial nge in chutia aron ti ta ka chuan mengdeu kokin a in thing har ngal zoka theilo va thian pa chu kai thovin unei lai tun hi kan ta na hun thani tirole tuna kalang ti pa chuan thil om zia ama ron ril tu kal na lama chuan akal pui ta ngala sailum la chu aron chuana zon chi hriat thei si lo hian aron ving le fuwa thina than ki la le akoi te ho tan chuan handa chuangot ngaina omri tlat lovani hau chingi ten sang hlei thanga te omna an thlen chuan sang hlei thanga chuan vuta ti hian lo lama kan u te hi lo han kalpui wang la kan thian te pani so thil om zia ka va ril ve anga kan ron zom ve nga lang cheu muang chang lovin thei to ka chakin kalula thlama po chol muang suang cheu heng ho hian min ron phang ma nge ya khua kan thlen man angai anti sara vuta po lo bu ngatin karu ikal nga lang u
ti pa chuan kal ngal vatin hau ching le nei lai a point an zui ve nga la lo lam pan chuan an kal ngal para vu ta ten kal rual chuan sang hlei thanga po che chuak ve nga lin soi thanga le dova om na lam pan chuan atol phei ve nga la dova le soi thangan an thian pa an mu chuan lo nui verin chaklama khian an lut bo vek to kan ve hnai le dewanga kan perle nek don em niang sai to na chuan alo ti sara ai du to khang u vutan khami te pani khachu lo lama akal puito atiran omna chakset na thial hungkara po khuan a then chu an bok thap mai ma se du tok ri photang an ron tho that le mang e hian in sa seng zo kang u sang hlei thangan an ti sar ta ka chuan nie ti in lo lam pan chuan an in sa seng ve ta vuta ten lo an thlena an tham an thleng felvel chi ang tia sang hlei thanga te ho po ron lang ve nga lin man mo theyang ber chuan kho chung lam panin an kal le ngal para an thil ton in zir hek lo le nei lai le hau chingi te tan po rol thar nun tem lek to te chu tu te nge an ni le khoi khua le tu nge an ni zo na man om bik hek su lu se an ni ti zong an shiani maya thu oi takin an zui ve dora an zinga pakhat chi pa samzial nga mai tel ve hlei chuan an ngai tu na alua ne hlea thilom zia ero an boruak ven tika an la chiang ve ma na chuti la in kol pui pasal tha than ki la le a koi te ho po enge mo chen an tom im hnuwa thom an re wang ta ka chuan than ki la chu han room deuh hmutin naw tu kan zong phiang sen ho chu an in sa seng to nge ni an re thap to mai eng ang mi nge mon ni chai chu le kan thil ti lai min ron cho buai ve ngot mai an ti lo top tu ran ti ni eng mi po ni se kan chui zu yanga kan be nge tu rani han ti ngutin an omna tang chuan suakin atira an omna lam chu phim khur takin an pan thale ta hau chingi le nei lai a chu an huta hau lo mai le chu vele than ki la thin rim chu in so sangal ku kin a ang tun maya a thin rim tak zetani hau thanga le midang pali tela an mita sai hlumin aden na wang chuan che hlei theilovin an in dom kun ran to maya an thin han rim viau ma se eng han ti ngai na om heksu an be dong ru hle ni ku than kil kan zong kha kho chuan ruam man na fel tak an lo nei ti a chiang te kele khoi khomi le sa te nge mo lo hum ngot tu te hi shep tak chuan kan tlai chen ma hian zui nga lang u sang chinga chuan an ti nguta a thaya an du tok chuan lo hum ro sek dola kan so tina ni mai ti hian hau thanga le midang pali hi chu pakhatin lo let puisela midang zongin khoi khua le tuinge kan mel ho lo hum tu te chuti kan chianang ti khan an nu kha han chui ngal zar ula rang takin kan cha chuang ngal don nia than ki la chuan han ti le in nu chu an han bi kual ngal zara ku than kil helama hian nu chu ka hmuwe saklam kor hi an panani mel pakhatin alo ti lo chuan tlan khom ngal hakin hau thanga le midang pali baka an mani hruai tu tur mi pakhat ti lo midang zong chuan an hmu na lam chu an chui zui ngal para una mel hayania mela in hmu chian thei to meulo an hun tonin azir miau lo wanga cholpo cholmuang lo vakal ngal kha an ni boka kot chu an in sir thleng der mai khua atlai lam thokhat to boka tuma an lo am to lova an ni po kot chu lung do chuan cholmuang to lovin kho chung lam pan chuan an kal ngal nala an bo ruak to na wanga lo le kho chung in kar an kal chung zong po atu ama biak po in belovakal mop khan ni hlom boka hau chingi le nei lai po in chung an mani nun chan tu te chu tu tenge an nia khoi khua le tu yange an hruailu don ti lampo an ham haya talangin zona chang an hrelo ani deuh bermaya chung rol thar hretan ek to
pali te hnung zui chuan an kal ve mop ringot mai ani kho chung an lu trap ti chuan nei lai a chu a har chuak zuk nge ni don han ding deuh datin thok la khal pa hian ngoilok teu naw teu hei heng lai thleng hi kan in zui to khoi khomi le sa nge in ni le tu te nge in ni ti la kan hrelo khonga in khoming tal hi min hril theiam ti in an zot le noa mualian khuata kan nia kan lal hming chu sang hle ani kau chuan ke hi sai to na kan ya ani hi sang hle thang ani chuan hei hi to fa nia ani hi vu ta ni hi tin sai to na chuan an hming le an khoming ba ka an lal hming nen lam chuan an soya eng po ni se kal par phot mayang u khang ho khan min on phak lau da nge etaka lalina kan lut chom mai don nge eng tin nge kan tiang sang hlei thanga chuan lo ti vele in midang chuan ngoi thapa eng po ni se naw te u lalina chuan lut ri lo phot mai la a that covering em in zinga tu emo ber ina hian kan thlen in phal mayang em tia nei layan an zo chuan sang hlei thanga te ho chu in melton zak pa hian an ngoi deuh thapa nakin dewa chuan sang hlei thanga bok chuan alu thakhi anua pa hian kan in an lo thleng mai don nia an ti thop deuh sata kanaw kan lom lutuke eng poni se kal phot mayang u o nei layan alo ti le ta ka chuan man mo ang reng takin an kal le ta hloka kho chung an lu chuan u naw mel hai ti taka tuma in hre chiang to hek lo le fe hot lai ve pa nga in tuman an lo uk sak lem lofa mani in lam theu an panding nal hloma chuti la in pusoi thanga te nu pa chu lu kapuya dingin an ve tuak sek to maya thangkuala tak ngial po abe dong deuh to nge ni a hoi to mai thangkual i utaya te chu khoilam wawa mo an kal do ni ti kha apa chuan a han ti hluta tlak lam waw kurung li lama ani khamole kalantum engan ti ta nge ni don anon ho har tariu mai kapa pathang shima kan shilanga kan zunga even mai donem niang thangkuala chuan an ti bai baya vai bel pakhat hlat pa hian soi thanga chu a han ngoi deuh wanga eng po ni serei lo te han ngak le hlekila thim chian hnua po an la ron lang talo fo ani le ti dan kan ngai tu aniang chu an ti ban deuh chara chutia lu kapuya enge mosoya an din thap lai chuan man mo ang reng taka an in lampanami pathum ron in zui dum thlan nok chu en thapin tu tenge mon ni le an man mo mel ang reng riu le ngal soi thanga chuan a han ti he hoa kapa pakhat khichu kutaya aningat mai pahni te ro khichu ka hrengai ho lo thangkuala chuan alo ti vata ngoite thangkual iutaya te an ni donem ni ti nuwa pa hian soi thanga chuan chi zetin an thlek vunga karlova sang le thanga te po in chu thleng thla in lu kapuya achung te ho loading thap maya mu chuan in thlahung deuh tak hian kanu kapa kalo thlenge chuan hei kan mi khual tur te karon hruai tel ngala anti ba de unia ya taya in varon tlai em vele engatia chu chen thang mai che unge mo ni kan ngai tu man viau chewasin athu shima kha koilam khual nge nia khoya tanga ron in tongot nge mo ni le anu chuan alo ti bak deuh hlaka sang hlei thangan chan tu maka a an zu lai tak chuan eng po ni se ta ya in chung lama lut phot te angu chutia kan mi khual tur te iron hruai ani si chuan kan mi khual mai talong kan in anga te an thleng du ani ngai chuan narngot thu vom su kan thleng po ani ang chu apa in alo ti ta ka chuan sang hlei thanga chu tong zui talem lo chuan angoi ta daya eng soi zui to lem lovin in chung lama an in zui lut ta hloma beisei lo takami khual an han nei ta ka chuan an ham hai deuh nge ni don engemaw chen chu an han ngoi deuh ren rona nu berin thuk mai chu han nun tha satin mei eng thlara chuan an mi khual te pahnih chu uluk zet hian soi thanga chuan an thlek dun wanga
chuta othen khar pa hian naute u khoya tanga local nge in nia eng ti tura heng lai tlang thleng ron kai ngot mai nge moi ni le tun ma in kan in mu om la kala hrelo nula le tlang wal le ngal in tlan dun te hi ani mai lo mo ba ka in ming te po han soi reng te u kiai de usuk pa hian an tia nei lai ale hau ching chu han ngoi de wang in ami pa jok ti taka nei lai a chuan thok an la deuh haka ang lovania kapu ka ming chu nei lai ania ani hi hau chingi ani kol puilal van dula khomi le sa kan nia kan heti ta ka chuan helai tlang thleng kan ron kai chan hi zep thu a cheng lova ti in an chan chin chu a chin chuakin an soi chara athu soi mor bok nan sang le thanga te ho ne na an in ton dan le khonga ya an mani lohum sham tur chuan angen zuita an mi khual te chin dik tak soi thanga te nu pa in an hriat ta ka chuan in meldun ralin an ngai tu na akal thui dun hle ni ti hriat tak hian an ngoi dun de wanga eta ya in ron tlai chan chu hetiang wang hi mo lo ni tran pui ngai ta tran pui hi kan ti mak mo ni reng ani kan heti ta ka chuan himna zonga kan ang chunga lo lut tanana na chu eng wang po in kan hum ngai tu rani chuti rualin eng thilin nge min huak don ti ero kan hrelo chutiang te rep thil ron tong an ni si chuan eng tine motaka ruam man na chu kan siam angai don ani eng po ni se ke ni po in zanria kan lo la ei bik lova ti hian zanria han bar zui molila i pathang shima somin lal in kan han kai lo ka ngai don ani chu soi thanga chuan han ti deuh da in thang kuala le anu chuan ei chu an han siam ngal zunga hau chingi po in lo pui ve ngal satin ei an siam zo chuan an tram tlang to boka an bar zui ta mola cho muam trun chung chuan soi thanga chuan an mi khual te chu han melton zukin naute u taka nichin khan kol puilal van dula khuale tuya khosa in ni thu kha in soi tak mo kha heta tang chuan kol pui chu ahla khat vi wasin in ron kal hle tak mai nichin khan kalo manghil dai maya ke hi soi thanga kania nu ber hi tlang mo yani tin hei hi sang hle thanga nia ani hi anaw thang kuala ni hi kan khomingero in hriat to tho karinga hei heti zong hi kan ni maya helaya hian kan in hum theya khoidang kaite in ril ruk ani lo chuan in le lo te dinin in ben bel dan tur kong te kan dapaniang chu eng poni se ngai ngam takhan han omphot mai ula kuanu zara eng em thleng lo tura ngai la in lainat om hle mai sia hetiang ringot anun han man tak mai chu alung chia thlak mange ni hring nun kalphung in thlau lu tuk hi zong apoi ani hi khosak le nun phungin ramri kham thin ma se mangai na ero chuan ramri kham chin anei si lo lun chung le riang hle naw fa te kara kakzau tak om thin hi eng tika takti banin omang mo antipuam de utrula ni kapu hetiang hi kan ni tamai sia khongai takamin pui kan ngai tak zetani tuna min puina zonga po hian kan valom tak em in chung ko than na le za ngai na wang hian theini se chu heng lai hmuna om hun ben bel mai hi kan hial hau lo chuero lal le upa te ngai dan ani om sia eng tine motakati dan kong min dap pui kan ngai don ni beidong ti hriat tak hian nei lai a chuan anti thop deuh sata zanria an ei kham fel deuh chia ti chuan an lu ka pui chu ron ri deuh rakin pasal tha thang hri ma chu aron lut hlol mai khai thian pathang ke chu trong kalama mi che soi chu ko ai na an nai tiang devin kan lo soi me chea iron lan te hlol chule zanin tlai chu ta ya teram kal an ron tlai dewa zanria kan ei kham fel ve deuh chiani tin ba ka hei be sei lo takin kol pui lam mi khual kan nei hlau mai boka an chung chang thu a hian ania kan panin lal in han kai la kan ti deuh ni tin thil om zia chu soi thanga chuan an soi thu phung ngal zunga nia
thilom zia chu phel deuh nia in kan vutan asoi tak khale kol puilam pang mi mo lo ni renga anron kalna hle tak mai athushima engti tura heng lai thleng lo kai ngot mai nge mon ni le ti nuwa pa hian thang shima chu an do thlenga mong chu an hung ve suta nia hei an local chan hi amai mai lo hle maya ron tlan an ni ber himo thisena kan in zom na la kan shelo amai ro chu hetia min himna be se min ron bel tlatani si chuan han hnar ngot ngai na la vom su humdan kong kan dap chu angai don ani hi ti in an mi khual te chin le an ron kal chan ba ka an ming te nen lam soi thanga chuan a chin chuakin thilom zia chu an soi chara thilom zetik tak pasal tha thang shiman an hriat ta ka chuan vai bel don hol kual rak pa hian angoi ta wang maya angai tu na kal thui hle ni ti hai ruwa lani lo e khai chutiang thila wanga heng lai tlang thleng ron kai an nia kol puilam ten kan hum thu hi an thra chua kan i ngat zongin enge mo tak chu kan tong don ti achiang reng maya amai ro chu mi thabar mang ang himna zong lo sa zol chu atopla thil ti mi po ni lo chuan kan hum du trala ni chuan fing taka kan che tangai don ti na nia an mani ron zui tu te po hian an top san don hau lo ti achiang e eng po ni se lalin chu han kai chin po wila lal upa te hian eng ngai dan nge an ne yang ti la kan hrelo thang shi ma chuan a han ti chara an ngoi thap hloma eng po ni se tero thiana lalin chu han kai phot mai teang soina om chuang hleine ti in thang shi ma le soi thanga chu an tho thura lalin lampan chuan an chuak zui tanul nula chun zom zel tur